rap sung chanela hian kan lo lo ma che he chanela hian thungai nom tak tak ron ti chhuat thin tumani a khongai taka min lo ngai thlak saka like comment le subscribe te min lo ti sakzel turin kan nge na che nileng main Fatima ile afate chuan relut le chuak apiang mai chu ngun takin anlo endik zela chawnep khopa an be nuwa po gudu le sirua mel reng reng an muzo lova tlai lam alo ni chuan thuthin thong zet mai hian Fatima I chu adeng ta a GRP police station lamatanga athosiata chuan mi panau pang pakhat nim tangzwar chu relin achil hlumti thu hi atela hlauthong em main GRP police station lam chu an pan thoya chuta an thil va mu chuan Fatima I chu a khoi na ngei mai a fapa gudua ruang ngei mai chu police station a chuan an lo zala atap chuak ngal roi maya Fatima I chuan engtia chetlak tur nge ti a hre thiam mai lo a fapa pakhat ruangin a hmuah lain a pakhat zawk chu a omna chin po hriat lovin a bo mek ani sia alo hriat dan chuan sirua chuan a u gudua thazar hnuaia relpin dan phia fai na a thok ngei tur ani sia gudua ruang a hmuh laia sirua chin ero hriat tur om si lo chu hril hai thak hi ati hlua maya a bang bo chiang ngei mai afa uzok gudua chau chu rel pindan kailona mania lon chuaka chukle theitura alo da china a handa china chutiani chuan anaw jok sirua po chu arwang hlom tur po omlo khopin awandoi veta ani ang ti ngai dan anei ta a om anuam theilo Fatima ile kalua tenu fa chuan ni tin mai hian sirua chu mu tumin anmit meiru renga Fatima ipo atong trai ol lova atong trai na te chuan pathian hne na khoya po sirua chu omma se veng him tlat turin adil tutlut renga loladam po ni tate reng se mi panau pang kum ngami lek sirua chuan an chen na mon address ming engma chu a thathiam don chuang lo ti sia a alaina thlia le maya chongeya an thi mai lo na turin ma ni thei tok te a in hlo fa turin an chuak u naw ni tin ve kha ani a tuna u zo gudua ruang awa mu chuaka sirua ero achin hriat ani ta si lo kan du emo du lo emo mihring te hian hun hi kan chel ding thei lova akal ngai na kal renga kan hausa emo kan re thei emo hun chuan hmalam mi apan pui reng tho thin afa te pani a hlo hnuwa Fatima I chuan a hmalam hun chu a chiar chho ve zela afa pa kalu po alo tlangwal ve to in afanu sakila ipo pasal nei rual alo ni chove a sakila I chuan dan pa ngai angin pasal anei sana kalu po in nupui anei ve ta bok chuti chung chuan sirua kha engtik lai ma in a thei ngil thei ngai lova aril ro hian ala zong reng thova makde umain engtik nia emo chuan sirua chuan lokir le hun anei don tlata hriat na aneya makde bokin afapa kalu po chuan anu be seina chu nget de main atom pui mia thei bokani khandua kiang buranpura lungthiang lim om chu kalua chuan avapan roi maya chu lungchau chuan sirua chungchang chu lo hre thei tura angai mia boka lungchunga chuan akut chu a han ngata a nga rual chuan akut chu che dan dang lam tak hian aron cheta a chu han hriat chuan kalua chu atha amwang ta em maya an soizel dan chuan mang an na nei mi tu po in lungchunga an kut an han nga a ti luina ommia lova ama a an kut chu a chet thei chuan a khoi tu du thu sam chu alo thleng don ti na ani a an tha among huai thin ani ome lungchunga akut nga laia a han chet ta ka chuan kalu po chu a tha among nga la sirua chu ngai tu omin a om lova engtik nia emo alo kir le don ti aring het ngal mia mai bokani ome kalu a mel lim ta em mai alo mu chuan anu Fatima I chuan hlimna eng emotak awa chhar chuak ani alo ring maya a chan azot ta a kafapa iron him hlim hodan em chu engthil nge iwaton tak lottery iron man ta hi ani lek lo mo alo ti ta hiala nia kanu ka hlimasin tun tanga hun reilo te a hian pathianin mal som na imin vur dona kan thil zon chuan avor to pathleng don ta ti in kalu chuan anu chu achang maya kalu ozang khai tak mai chuan Fatima ipo atilom hle a
sirua mu le hlan anga hlel na po azwal sau boka athil vaton dan chia soi chiang turin kalu chu akarta a engthil nge iwaton tak ka fapa sirua address chu iwa hre chuak ta emni atile a kanu sero chungchanga chuan engma hriat bel kan la nei lo ma se kan hre thuai don tia ero ka chiang ani ti in achang maya mazar baba lung anti awa pandan tele athil ton engkim mai chu kalu chuan anu chu ashilta a ma se fatima I chuan karil ruti buai hi chu du tok to te engpo ni se engtiti a hetianga mani inring tok taka chutiang thu te chu soi thei mai nge ini han soi fia te ati thonga kalu chuan kanu voin khan burahanpura baba mazar lung omna a kawakala ka thin longa siru ngai tu reng chungin lungchunga chuan ka kut ka ngatta a chutia ka nga vele chuan ka kut chu ama in ache ta hlok hlok mai ani chu wang chuan alom hetia rin hlel na tel lek lova siru a lo kirle tur thu ka soingam tak ni ti in a chang ta ani afa pathu soya wang chuan fatima email po mu thei kopin aron eng chuak ta a ato pa chuan pathian chuan adil na chu aron ti hlotin sakdon ta a angai ve thei ta a ti hian tu na chuan sirowa ni tabok chuan ashinga shanin anu ama ashing tu dik tak chu aron din chilta a ashia apiang makti an hlo a an lom pui bok engtin nge rel pindan chuat phiat fai thin mi panau pang kum nga mi chuan Australia khomwal pui a thlen theya engtin nge mi hausaton to ni chunga alo kirle thei engtin nge apa ama pian pui tong nge si chu a the ngil min thak thei kumsom ni panga chung khan engtin nge anun aman chutiang chuan mi pui hriat chak zo na chi sang chu apiang zut mai ani kumsang ka zakwa somriat pasari October thani a tu kha chu khwa alovar chen ma in gudu ale anaw siru ate pani chuan rail station chu an valu chil le a chu mi jing chuan mi po an lo tam zol hle a an unaw chuan rail pindana chuan an lon kaya rail pindan chu alo bal em maya mi te chuan hano fainan nim tang an mang thina atuk tin ti dan phung pa nga in gudu chu nim tang mamo an omlo hriat tumin a han aw le lo lova chuti lai chuan siru chuan ati dan thin pa nga in akor chu a hlip loka rail pindan shruk fai na chu a thok ngal boka chumini chuan na atam deu wangin an unaw chuan an tul ni leng ani mai e poisa po an thok chuak nema an hlim dun hle tlairama chuan Kolkata pan tur rail ding laia an lon duna gudu chu rail chhuat pha kianga a thuwa sirua ero chu atei kwal nuwa amut achu awangin in thiarna kongkhar kyang maya chuan amut hlut a thungani zanreya sirua mu hil chu aron thanghar hlol maya a han hoi kwal chuan a u gudua ozong chu a hmu zo ta hau lo maya hlouna in aron tuam ngala a han hoi kwalin a han zong kwal ngial na a u mel reng chu a hmu zo ta lo zanthim hnuaiah chuan rel chu atlan chak thei top emoti mai tur hian atlan vut reng mai sia a omna chin a hrelowa khoilam nge apan ti po a hre hek lo mi panau pang kum nga mi lek ani awangin an address po chiang kuangin alo la hre thiam lo nen atan chuan mang an thak takani ang athil hriat chhun le thiam chhun chu chhun lamarel pin dana a u gudu ane na lon kaya ama kor phela chutarel pin dan ati fai nuwa rela chuang te hne na atho ha man an phal ang tok poisonoi khon kwal le chau chuani aril alo drama rela chuang te ei bang ning noi chu rut khomin tram hne ma mang taringot boka a u gudua a mu zo si lo chu a beidong ta a kil khata chuan rel bang nge nga thu in lungche em mai hian a tap ta zoya no panga thu chang alo in trap mu hila khowara a har le chawa khowar no po chuan a u gudua chu ala mu zo chuang lo rel din huna a u gudua chuan aron lam le mai aringa ma se jing lam hun chu chhun hunin aron lwa lana chhun hun chu chhnu hunin ti chuan chhnu hun po chu tlai lamin aron lwa lan zui le zela a u gudua chuan alaron lam ta chuang lo khwa alo thim le ta a chumi zan chuan rel chu station lian deuh mai pakhata hian ading ta nge a
ami chuang zong an chuk fai vek dana rel chuan a thlen top chin tura ruat a thleng ta a ang hle mai naupang poisoi lo sirua chu abo chiang ngei mai lau thon na in atuam reng boka abo bang om lova mi zong an chuk ta ka chuan ani po chuan chuk ve mai lo chu ti tur nein a in shelova lau chungin rel kong khara chuan a chuk ve ta a rel pindan lon kai le chuk thuwa chuan a ma zong kha chuan a u gudu an apui mai thina ni kha tun tuma chuan ama a chuk angai ta ani rel songka a chuan a han thuka ya ngafuan angmaya mipui sang tam phudul dul chu han thir vela a mel riat pakhat ma an om lova ama hretul atong heklo mipui sang tel phumur chuan a kho har an hnem phalo na samai a kho har an ti zwal jok ni in alang chulai hmuna chuan ni lengin a thutlok tloka aril lo drama mi veivel aton rem chang apiang hena chuan eitur adil taringot maya khwa alo thima jing khwa alo war le a ani ni a po chuan eitur dilin kut ado kwal le a chulai hmuna chuan an tong man alo dang to a an soi engma hria thiam nei lova zai zir ringotin kut po chu ado tange a lakal son du chuang lovin chulai hmuna chuan a u gudu a bok chu a ngak ni leng le thaka tuna chuan ngai dan anei ve theita a an in atanga mel sang chuanga hla a om dai to ni in a in ria a omna hmun po chu hora rail station an ti thanin a hreta bokani chulai hmun huluma sirua parol dan chu alung chiat thla kani han kalson le chuan ngai na hreto heklo chulai rel songka chu a in thar ani tabera a om ngai na shelo mang ang si chu kil khata hian ava in trap mu hil le ringot mai thina aron har chu apiangin anu emo a unaute mele mo mu thut mai in be sein mi pui vei sup chu athir le ringot thina ma se khwa in aron thim nana a be sein na chu thim chuan alem bo le thin si ani nikhat chu chutia mi pui chevel a thir reng lai chuan ramdang mi nu pakhat hian aron panta a ama chu ron din chilin laina ti hriat em mai hian alua aron chul sakta a mi eitur pe khom ringin chulai hmuna chuan sirua chuan nitam hun alo mangman to a sapnu chuan english chumbung le mol thei angber hian boya khoi ange ichen khoi tanga local nge ini aron tita a nitam tak nu a mangai na le leinat na o ahriat le voi khatna ani a chunu o a chuan a hnuk a ulta a trap zoi chung hian kanin omna ka hrelo ka u gudu a bo miron hruai turin a local le ang ina ka hodu to alo ti a sapnu chuan animo ka fapa lungai du reng su mizui ro le kan ina chuan nangma ang naupang hitam tak an omasin in omna po chu kan zong dun don nia atita a mangai tak hian seru chu a han ko a chulai munata chu anin kai chuak ta ani chunu chu NGO pakhat nazivan anti athok hi aloni a an farha chomna in enkola chuan sirua chu a hona Abrahams Bengali School alo tir ngal boka tuna chuan eitur tha adong to a thuam nopa ngai tak adong to bok ma se u gudu mel ro alo la lang theilo anu hmanga inakut anga ko tu po ala nei chuang heklo chutiang chuan chu farha chomna ina chuan kumni a omtling veta a nikhat chu an sikul zirtir tupa chuan sirua chu aron kova apin dana avalu chuan ramdang mi no pa hian an lo ngak reng to a an zirtir tupa chuan hmangai na mitmeng nena sirua lomel chung chuan ka fapa vo ina tang chuan he mi te nu pa hi inu le pa an ni to dona hi zon briari ani a hi anupui sui briari ani hi aloti ta a chu thu a han hria chuan sirua chuan angai na a hrelo kher mai engtin nge anu le pa te chu chutia an ngo thut thei amitha a chuan anu mel le mitmeng kha ala cham rengna a an zirtir to pa thu soi chu engma a hnial du chuang lova an hoi hera shim po briari no pa chu mi fel tak an ni angti chu naupang tan po hai thei rual ani lo chumi te no pa chu azui angai don ti a hriat thiam awangin sirua chu chi ai lo turin aim bua sai ru ngal boka fachoma sirua chomtu zone briari chu
Australia rama Tasmania state omani a anzirtir tupa ina a office pindana sirua a ko chua thil omzia a hanshil khan sirua chuan anun kongzo dan a in thlak danglam don ti a hrethiam ngal maya briari no patena dan anga engkim anti fel nu a thona a sirua an han tho chua puilai chuan sirua chu a phok lek dewa rel pin dan ti faile kutdo form kema in hlo mai thin kha thona changkang chi a thlok talia lia mai chuania oi har po ati hle ani ome zone briari chu Hobart muna sangaman na company lian birte zinga mi din tu ani a annu pa hian fa an nei theilowa India rama an ronjin tumin hora muna hian falak tur anjong ta a reitok fang anjon nuwa sirua chuan an mit alata chat mai ani sirua mela poisoi lo lutuk mel lo lang chuak chu an du chan berani a ama chungchang thuwa kher hi chuan briari no pa po anin lungrual ngal mia thei ani ome anzir tir tu pa kha an han bek bor china ani la chuan je po nei mia lovin sirua chu naupang danglam tak mai ril ru chak le ril ru hriam zet mai ani thu alo hril le zel bok nen lung si tak main an no pa chuan an thlang ta a Hobart muna an han hrai thlen nu a zone briari chuan sirua ming chu zero briari ti in athak sakta bokani Hobart muna anule pathar te in a han thleng chu sirua chu a phuchiang hle a lal in ang mai ro pui he lo ni a ni eng emoti chung chu a han in kil toin a han tim hle phota ma se anule pathar te chuan mangai na dik taka en kol na hnuai an en kol na chuan boruak asyam danglam thuaya aron ngam pa chovin atlang nel ve tan thuaya tuna chuan chu mi te no pa chu anule pa tak taka apom thiam to a sikul pa ngaya alu ma in lama English zir tir tu pakhathi an lak sak phota arwal pol tok tura an in shwal nu a sikul pa ngaya an lu tir chawa driver shan pa an neya chu chuan sikula awashwain ban huna aron lam le zia reilo te nuwa anun thar chu ti tak takin sirowa ni tabok chuan apom thiam ve ta thuai ani a hanzir chho ve beka sikul pa ngai zo ve ta a sikul pa ngai zo nuwa Genebag University atangin BBA degree zo le a ti chuan apa chu asum don na konga apui zui ta nga lani tong le tu kal tlanga achan chin an han ngai thak zo chuan an inaron chuang kai zong chuan ngai nom hi an lo ti em veka achan chin tlang pui an ngai thak zo chuan anu Fatima i chuan siro lu a chuan akut a han ngata kafapa inu le u naw te hi min thezui mi anange enga tinge chu chen min han rial mai chule atita a ani ile sirua chuan engtin nge achung te chu azon chwa le thei mai harsa takin nge aron zon chwa a ol samte in internet lama Google search engine achor tang kai hello ni a Australia rama Hobart munatanga India alo lu le dante khandua le gades talai aron thlen dan zong te po chu asoi chuak ta veka hetiangin khandua khwa Fatima ifapa sirua chu siro briari mingpu in minun sang ber te nun danin anunga adu apiang anei thei ti tur khopa mi hausa ton to ani a engkim nei thei anti fiam thin zinga khosa ni ma se anuna chuan kim lo angai to chwa changa pianga atharau nun thlenga ti chaw roi thei a om chu athuak pin dana anule au naw te an cham reng mai chu ani engtik lai main a thei ngil tak thei ngai lo an ri thei bak ber lai le ei tur tak nyal po an nei lo lai po in ana thok kho chu anu chuan dot tak mai hian a han pom beta anu hmangai na chu cho a ringin she om po she chang lo khopin engma ei lovin lungwang takin khuma amu hil mai thei thin ani kha an no pan lai huna anu hova an hun man thin dan te chu a thei ngil ngai reng lo chuti chung chuan ano pan lai hun a man na chu India ramzawa chuan a khoi lai mun chia nge ti ero a hre chuak thei si lovani a u ka lu le gudu ming po a thei ngil phal ngai heklo hun local zela an nam tong po a thei ngil min ta a an in om na lai tak po a hre thei talo ma se a thin lung chunga chuan chulam hoya pot ngar tu chu engtik lai po in a om si ani
malak ngai na ashelova akong bona ata chu in highven ngai na ashe heklo nikha chu officeries company office chung a thut reu lai hian Google Earth anti mang chuan anau pan lai hun man na mun chu zon chua thei mai a in be sei ta thut maya angai to na mu nu chu a han kai tho le a anau pan lai an chen na in chu rail station kianga oma rail toi chi le sei chi hi alotin a chuak reng thin ti a han ngai to chuaka nitin mai chuan internet chu khoita a Google ata chuan India rama rail station zong chu amal malin azong chuakin azirpa zela nikha chu tia surfing a boy pui lai chuan Khandua rail station songka platform thalak chu ahmet chuak ta hlol maya Khandua rail station thalak a mu chu rual chuan sirua mit meng chu alo de sota chulai mun chu a hriat nu ani ngei mai Khandua ming chu a chamnon a nakina chuan ton ma khan chu mun ming chu ama ngei po hian alo lam to thina ni ti a hre chuak le theita ani Google Earth atang chuan Khandua map chu a han jong chuak le a ngon taka han zir chen nu chuan Ganesh da lai veng ming chu azo mu fu ta a chuta zet chuan anu hne na kir le ta anga riak a in chan thei ta hiala chulai kyang loka musulman biak in chin chiana a han mu le lek phei chuan anau pan lai hun alo man to thin na chu azong chuak le ta chia in ngai nge thei ta bokani an khwa le chen na veng mu chuak tur hian thakhat chung hun amang mana Khandua chu han to chua nge tur nia a hriata wangin kal atum ta a anu le pa thu mulwa kal ero atum lo apa zon brieria chu a muthwaya arel ru chung ril ber phor chuak ti hria tak mai hian pa India rama khopakhat Khandua antia chuan kumnga vel kani thlengin ka hun kalong mang to thin ni in ka hria chuta cheng kanu po chuan chuta chuan min hring ni in ka hrebok rem iti chuan chuta chuan voi khat chau kanu motor chuan ka han kal ang chu ti in a dil ta a apa zon briaria chuan ka fapa idu zong engma hi nialche kan tum don hleinem I to bul dik tak sui chuak tur po in dik na fam kim in a yesin ani le han kal ta la I chung te chu I han mu chuak thei nge yang ti I chiang to em alo ti a ama bok chuan kom som ni panga chung ngot aliam to a an lo om to kher lo mai theyasin a han ti zui le a ani chuan ani ngot mai ma se a mun dik taka ka han kalanga kan in dik tak po chu ka han mu in ka chung te po ka han jon chua nge ka in ring tlat mai ani ti in a chang ani mani in ring tok ti hriat tak maya chutia chan ta ka chuan apa chuan engma asoi zui lova ama pindana sirua chu alu sana alo chuak le chuan sirua no pan lai thalak hi aron lek chuaka afa panhena chuan thalak chu han me bel pa in kadu sakna sang ber ka hlan rual che in he ino pan lai thalak hi kengtel ngei la kadu ani inu chu han mu chuak po ni la ani chuan alo hre to don lo che a ma se he ino pan lai thalak hi I han mu tir zongin alo pom thei em ang che atita a zon briaria ti dan chuan serua chu anhe hle ni ang a ori atang ringot po chuan zon briaria chu alei pathian ni hlia hian a hreta a hnuk a ula a mitui a parol ta a mitui parol mai chu du tok lovin apa zon briaria chu apom chota ata khumta ani zon briaria po chuan a fashon sirua chu adara duat taka hanben thap pa hiam ka fapa zam reng su Khandua ai kalna tur engkim chu keiman karwa man felvek maidona lom atita a nirei lo te chungin zon briaria chuan a fapa siroa India rama siruwa ni bok kina Khandua a han tlo theina tura amamo engkim mai chu angai tua fel sak thuaya hoba tatanga New Delhi a thlo thlen theina tur le New Delhi atanga indoor a thlo le zel na tur thlo na ticket thlengin ati fel sak diama apa zon briaria ruwa man ang chuan tluang takin Hobart Australia atang chuan serua chuan New Delhi India chu alo thlenga New Delhi atang chuan tluang tak bokin indoor a thlo thleng le a chutatang chuan ano pan lai hun alo man na thin Ganesh talai chu February ni som pani chuan a han thleng ta ani
soi tu ang khan a chan chin thatu zong zong chu insum zo an omlo ganesh talai aron then nu hian ania angai em ama kai hruai tu ber a u gudu a thi thu chu a hriat ve chau ni rel chil hlum le ngalin khami an in hlo ni ama awa vai ni ngei khan a u gudu a chuan alo thi san ani ti chukum somni pangan nuwa a han the chuak ve ta chawa alunga chia a in sum zo lawa a tap zoi zoi maya a hriat lo hlana a u gudu ana a thi san ni chuan maktak maya tun hun han thleng tur hian rap thlak lutuk tak main ani chu alo wak vai tan alo ni reng mai a chan chin ala soi zo man lo ti a u ka lu chu aron tlan thleng hlol maya an u naw chuan an han in ko in an han in poma namen lowalung chia in an in tra khum tlok maya a pasal le fa te nen a farnu sakila i alo thleng le zel boka mitui chu loma wangin a hul man lo a farnu sakila i chu aban bula achela chhuat dunga chuan a vei kwal pui sek maya anu tapa siru lo thlen thu a hriat vele a pasal le a fa te nen an lo thok phei ve ngal he lo ni a siru a botan lai khan sakila i chu ala naw no em maya a u sirua mel putan po alo la hrethiam ve man lova ma se mithi khwa atanga lo kir le ta a u sirua a han mu ta chu a hlim ngei mai thil kaldan a han chhut chianga sirua chuan fa ata na la tu zon briari le anupui lui briari ite chu atan bi ka alei pathian ron in larta a apom mia pathian chuan a mel tak thup nan an nu pa mel chu aron mangchi ani in a hria a chuti ni lo selang chuan hetiang khopa thil ro pui hi achunga briari nu pa chuan an thlen thei hau lowang ti chu angai dan ani van doina chi sang sangina a ngai sak shrep nu fatima ipo chu numol mang ve tak emoti mai tur ni si rin ain aril ru alo puya afapa siruwa chungchanga thilkal dan chu a han ngai to a zon briari atenu pa chu thinlung le ti takzatin mal som ta a heti hiana cham chuak zui ta ani kashin ma ni se ka chu achunga thu ka nei ozong lo mai siruwa chunga thunei tu dik tak chu briari no pa chia hi anni an no pa hian pathianin mal som kum khwa ro se ti in siruwa u ka luwa salimani bok chuan zon briari atenu pa chu mal som na dong tlak hlia ni in a sheboka pathian hne na amtan mal som na adil sak bokani February ni somni pakwa a sirowa chuan India ram chu asanin Australia apan le a akal don chuan anu hne na India rama hun reizok cham tura lokir le nge ein tiama hun reizok a cham chung chuan hindi zir that le a adu thala hindi nga ta anu chu ti pui a intiam ta ani tikhan kumsom ni panga chung ko in lote in mu le dan chu alo zo le ta a hun rei lote a thungai nom tak dang nen kan lo let le thoyang min ngai thak sakawangin kan lo me